Cristiano Ronaldo-a'n goal a khung zet chu ka rawn kir e a ti a, record thar a siam zui bawk a. World Cup paruka goal khung vek thei awm chhun a ni a, World Cup-a goal khung thei zingah a upa ber dawttu a ni tel bawk a ni. Inkhel zawhah Ronaldo chuan, Min seltuten kum 23 chhung chu hetiang hian ka lo ti tawh tih an lo hriat thar nan ka rawn kir e. Ka lawm hle a, kan team a pawimawh ber a. Tuna hnena kan chang hian mahni inrintawkna lian tak min pe dawn a ni. Mimal record hi chu a tha ve mai mai. Mahse, kan team thil tum a hlawhtlin theihna atana puih ka thupui ber a ti a. Congo an hneh tawk hnuah kar khat chhung chu hun hrehawm tak an hmang a. Mahse, an harsatna te inbawh beh tir lovin an rawn kir leh ta tiin a sawi. Ronaldo hian social media zuitu mi tluk leh dingawn khat vel a nei a. A goal khung lawmpui hian khawvel ram hrang hrang, keini India ram kil khawr ber te thleng pawhin au thawm a tha viau a ni. Portugal hian Colombia an tum leh dawn a, an result in knockout stage a an awm dan tur a hril thui viau dawn a, tun dinhmunah chuan an group ah pakhatna an la ni mek a ni. Ronaldo goal khung tukah hian Messi fans chungchang sawi daih teh ang. Football ngaina leh footballer tan zawng neih hian ramri leh hnam a thliar lem lo a, ngaihsan zawng te tan chuan kan lo inhuam thui khawp mai. Kan thenawm mai, Bangladesh-a khaw pakhat, Patua Khali-a doctor pakhat chuan Lionel Messi leh Argentina a ngaihsan em avangin a damlo inentir tur Messi-a jersey emaw, Argentina jersey emaw ha te hnenah inentir man zat ve discount a pe a. Bangladesh-ah hian cricket chu an game lar ber ni mah se, World Cup a thlen tawh hi chuan kan ram ang bawkin khel pha ve hek lo le, ram hrang hrang fans-ah an inthen darh thin a. Mipuite chuan an inrawng te chu an team tan zawng te rawng an hnawih rang a, kawtthlerah flag lian pui pui an tar thin a. Chutiang karah chuan Messi fans ruhkawl Patua Khali doctor pawh a awm hle hle thei hauh lo. He doctor Habibur Rehman-a hian a clinic-a inentir tura kal reng reng Argentina rawng pawl leh var intrial jersey, a bikin Messi-a hming chuan a ha te chu an inentir man chan ve ngawt a lo tlawm thin a. He doctor hian a player ngaihsan em em hmang hian a damlote phur rit a lo chhawk zangkhai a ni ber. Damlo tam takin an chhawr tangkaiin Messi-a jersey ha chungin an inentir phah hial a ni. Hmeichhiate phei chuan an sakhaw incheina karah jersey hi an ha ṭut hlawm a. Mi harsa leh inentirna man pe hlei thei lote tan chuan jersey ha chunga inentir a, a man chan ve ngawta tlawm chu thil lawmawm tak a ni awm e. Doctor Habibur Rahman-a hi Patuakhali Medical College Hospital-a an assistant professor a ni tel a. Greenview Hospital-ah thuin inentir manah taka 600 ka la thin a. Argentina jersey ha te erawh chu taka 300 in a lo en thin a ni. Mi thenkhat tan World Cup chu sumdawna hun tha a nih laiin Doctor Rahman-a tan chuan thil tha tihna hun a ni ve thung a. A hmalakna hi a patient te leh a chanchin hria te chuan than tih thu an sawi chhuak sap sap hlawm a ni. Hetih lai hian kum 20 chuang chu Messi nge Ronaldo tia football fans te kan lo inthen hrang tawh a. Zirchianna a neihah chuan Messi tan emaw Ronaldo tan hian awmze ril zawk a nei e an ti a. A tak tak a ni chi em i sawi lawk teh ang. Hei hi tute emaw research base in kan kal ang ti health care scheme an peih fel a an hman vek tawh hnua research tura ram danga zin chhuak ta chauh. An research na lah chu commercial ram tih mai tur, Thailand ang kha ni lovin research an neih hnua an hmuh chhuah puan zar a ni a. Zirchianna hi Singapore-a Nanyang Technological University-ah nei niin Messi nge Ronaldo tihah hian politics thlir danah a innghat viau niin an tarlang a. He zirchianna hian ram 26, Germany, Argentina, Portugal, India, South Korea, Mexico, Japan, Brazil, UK, Spain leh a dang atangin mi sangkhat chuang zawhna an chhan tir a ni. Football star pahnih zinga an thlan zawk zawtin an politics ngaihdan leh an tan lam an zawt tel bawk a. Ronaldo tantute hi conservative, kalphung pangai vuan chi an nih tlangpui laiin Messi fans te chu liberal, Ngaihdan zalen leh inhawng chi zawk a ni tlangpui tih hmuh chu a ni. Zirchiangtute chuan Messi leh Ronaldo te hi mipui hmuhah an mizia a hrang hlak a. Messi hi mi tawmim chi leh team tana inpe anga hmuh a nih laiin Ronaldo chu a chakna leh a theihna puang chhuak ngam, a hlawhtlinnaah lawm thiam tak anga hriat a ni. Mite hian an ngaihdan leh an mizia nena inmil deuh player hi an ngaina zawk tlangpui a ni tiin an sawi a. Zirchiangtute chuan ram 26 zingah a pianna ram Argentina bakah US, UK, Canada, South Korea, Finland, Spain leh Norway-ah te Messi hian thlawptu ngah hle tiin hmu chhuak a. Portugal captain Ronaldo thung hi chu a fans te hi North Africa, Southeast Asia leh Middle East lamah an tam zawk a. Heng zingah hian Mexico, Portugal, Indonesia, India, Turkey, China leh Nigeria te an tam hle bawk a ni. South Korea chu Messi thlangtu an tam berna ram a ni a, an ram Argentina ai pawhin an tam zawk a. Ronaldo hi ram khata an hnawl nasatna ber a ni nghe nghe a. Zirchiangtute chuan hei hi kum 2019 Seoul-a exhibition match khelh a nih ṭuma Ronaldo-a a inlan ve loh avanga fans te an lunghnur vang a ni an ring a. Ronaldo-a an ṭan chhan te, Messi-a an ṭan zawk chhan te hi thil pakhat chauh a ni lo bawk a. Thu thar hriat nana Instagram leh TikTok ang chi short form platform hmang nasatute chuan Ronaldo hi an ṭan tlangpui a, hei hi online-a a lar em vang a ni rinawm hle. Ronaldo ṭantute hi mahniin rintawkna sang tak nei a ni tlangpui bawk a. Zirchiangtute chuan hetiang mite hian player ropui leh hlawhtling mi zia ang hi an thlang tlangpui tih an sawi. A zirchiangtute chuan mite hian inngaitlawm taka lan duh mah sela, mi langsar inngaitlawmte hi an duh tihna ni kher chuang lo. Mahni inrintawkna sang tak neite chuan theihna sang tak nei a, min ringtawk leh hlawhtlingte hi ngaihsan tura an duh zawk e, an ti. World Cup behbawma chhinchhiah tlak tak pakhat chu kumin hi World Cup khelh tawhah chuan inkhelh lai, ball nun lai tam ber tum a la nei a. Minute 90 an khelhah ball nun lai chu 90.4 a ni a. Qatar-ah 56.9 te, Russia-ah 56.2 te kha a khum thei a. Kum 2022-a half time tawp lama stoppage time tam tak pek be lai khan a thawk tha zawk a. FIFA leh IFBA te chuan ball nun lai a tam zawk thei nan hian dan thar an duang nual a, a thawk tha phian tih a lang thei a ni. Ball a nun loh chhan tam ber pakhat chu player na tuar buaipui a nei a, kuminah player vial ngaih ngaih tui an intir hnua rawn zuang leh nghal thauh thauh kan hmu ta vak lo. An tlu a, an vial nawk a, an tho leh nghal mai zel a. Nat der lem chan kha dan hmanga tih bo a ni a. Player zingah tlu an awm a, field chhunga inenkawl ngai an awm chuan field atangin an chhuak nghal tur a ni a. Ball a nun leh hnuah an lut leh nghal mai thei tawh lovang. Minute khat tal pawnah a na te a lo va nghak dam tur a ni, an ti a. Hei vang hian kim lova minute khat khelh an hlo avangin player na der an tlem phah. He dan hian goalkeeper te na taka insu te leh hliam tak tak te rawh chu a huam lo a, nat der avanga hun khawh ralna kan lo than lenpui tawh kha a rawn thlak danglam ta a ni. Ball a thiin pet chhuah tur a ni emaw, theh tur a ni emaw, an result a lungawi an awm chuan hun an khawh ral deuh ngei ngei thin a. Hei pawh hi ti danglamin second nga chhungin ball ti nun leh tur a ni a, Referee-in mipui hmuh theihin second nga hi a chhiar thlap thlap a, chuvangin ball thi a tlem phah a. Minute 20 chhungin an inkhelh hun tak tak 50 pakaw chuang kan hmuh theih phah ta a ni. Sawisel hlawh ta ber erawh chu hydration break a ni. Fans te an tan zawnga an inlungrualna ber chu tui inchawlh tan loh a ni a, an bu khum hluah hluah zel. Hun chan ve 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 ah tuiin tur hian an chawl thin a, inkhel entute chuan broadcaster te tana advertisement chhuahna remchangah an ngai hial a. TV station pakhat chuan tui inchawlh ah hian fakna kan ti chhuak ve dawn lo te an ti hial a nih kha. North America khawmualpuia nipui lai a nih avangin FIFA chuan player te hriselna ngaihtuahin tui inchawlh hi duang a, minute thum an chawl thin a. A lum em tih lam erawh chu a pawimawh vak lem lo. Stadium chung nei lo leh an chhin phui tlat. AC an hmanna te chuan tui inchawlh hi an nei vek a. Khua lum deuh chuan a hriatthiam awm. Mahse AC hnuaiah hi chuan a tul lem lo ve tia sawisel a hlawh hle a. Fans te chauh ni lovin player leh coach te an phun tel bawk a ni. Sawiselna lian ber pakhat chu he chawlh hian minute sawmkaw inkhel pangai chu hmun li ah sem sawm tih hi a ni a. England head coach Thomas Tuchel te leh France captain Kylian Mbappe te chuan chawlh a awm belh hian inkhel luang a rhythm a tihchhiat thu an sawi chhuak a. Ball chang tam zawk te leh inkhel thunun mek te tan minute thum chawlh hian an phurna a tihniam theiin an khingpui che tha hlei tei lo te chu chakna thar a pe thei tiin an sawi a. Tui in nana chawlh satliah aiin he chawlh hi inkhel dan tur ruahmanna thlak nan an hmang tangkai deuh ber bawk a. Argentina manager Lionel Scaloni leh Netherlands manager Ronald Koeman te pawhin he chawlh hi an player te kohkhawm nan, instruction thar pek nan leh inkhel boruak thunun nan an hman thu tlang takin an sawi a. Coach te inrawlh theihna tlem te chauh awm thin, football nih phung pangai a thlak danglam a. He chawlh zawha inkhel an tan leh hian goal lut a tam bik riau tih finfiahna hmuh tur a awm chho mek bawk a. Hei hian match result ah nghawng a nei ngei tih a ti lang tan bawk a. Fans te chuan tul an ti lo nasa, player te tui in tur ni lovin inkhel en tura kal an ni. Fans ah hian Scotland fans te kan sawi thin a, Miami lamah an bengchheng leh hle a, an thawm that dan chu Vuvuzela ai pawhin an bengchheng zawk. Kum 2010 FIFA World Cup South Africa a an hman lar em em Vuvuzela kha hriatthiam hma phei chuan camera awmna bulah khawi bu awm a ni ang tih theih tur kha a ni a, decibel 13 atanga 20 vel a ringin a ri thei a, thingzai khawl te Kawng laihna khawl emaw ambulance siren ri te nen a rin zawng a inang vel a ni. Fencing tam takin rual taka an ham phei chuan stadium chhungah khuai a rau emaw ti mai turin a ri reng mai a nih kha. TV commentator atanga coach leh player ten an sawisel nasa hle bawk. Mahse, ham rik mai mai hi chuan mihring zai rual an rilru leh an thathona te chu a lo la tluk zo lo hle. Tartan Army te chuan Gillette Stadium, Foxborough, Massachusetts-ah an ramin group stage hmasa bera Haiti an hmachhawn tum khan an hlapui Flower of Scotland an sa rual thup thup mai a. Stadium-a sound engineer te chuan an zai rin zawng hin teh a, decibel 25 zet a tling a. Hei hi World Cup match-a mipui thawm an teh tawhah chuan a ring ber a la ni hial a. Vuvuzela tam tak ri vut vut ai pawhin a ring zawk niin a rin zawng hi thlawhna thlawh chhuah dawn lai vel ang a ni. Vuvuzela chu plastic ham rik boruak chhem luh ngai a nih laiin Tartan Army te decibel 25 ringa an zai hi chu mihring sing tam tak rual taka hla an sakna leh an hnam hmanraw pakhat bagpipe ri inpawlh atanga lo chhuak a ni thung a. Tartan Army te hi bengchheng hle mahsela ngaithlatute chuan an ni ngai tlat lo. An hnamzia a lan tel vang te pawh a ni awm e. Vuvuzela chuan stadium chhungah ri ngai reng leh ninawm tak a siam a. Chumi letling thawk chuan Tartan Army chuan phurna a thlen thung a. A thawm hi inkhelh dan a zirin a danglam a. Lawm avanga au rual dur dur te, hlauhthawn laia rum ri te leh Rual taka thawm chhuah thup thup teiin stadium an nghawr nghing thin a. Mihring rilru a nau telpui avang hian plastic ri mai mai chuan a tluk thei lo a ni. Vuvuzela chu football chanchina hmanraw bengchheng ber te zinga mi anga sawi thei ni mah se, 2026 World Cup hian thil pakhat a nem nghet a. Mihringte thinlung atanga phurna tak tak leh Scotland fans stadium khat hmawk mai au rual thup thup mai hi chu Khawl ri aiin a ring zawkin a ropui daih zawk a ni.